khaile kanan khai lak zok nuwa nunrawng pasaltha po tluang takin kan kalpui le theitura be seila kar thar chi bai ka buk vek garwal chawin min hria thiam na le min support na tong kam hriat nom tak tak te wang hian in chunga lom thu ka soya chakna na sa tak min pe ni hei kan nun phunga pa ngai tol tola eizon na lama te ni tina tura lo ngai chhong le ta bala om lo wa thei top kan ron chu reng kara po video kan post hun po hi kan tol dang lam deuh hlek po ngai don in alang riau mai eng po ni se han kal zel photila atul danang zelin zan lama kan ron kal pui jok po ngai to mai thaye eng po ni se thon thula mai kal phot mai ngo nunrawng pasaltha bung som le pathum na ziak tu MaChhuana Hrahsel Saitluk pasaltha chalbong om tak lova chuan an che vel khua tun ma zonga saitluk khua te ne na in rem thin le an laltlon reng thin khua te pon an hlau le ti thin rim an hlau umber om tak lova zong chuti vakin an hlau ta bi khau lova pasaltha kol phoka le kol ji ka te ba ka rang na te han ma chon re bik lovan lo tam ve nok mai si an kholen na le an tho pui poi ho zara ero khodang ne kan la hlo lo chau mai ri ni lalwan phunga poin afa pa te pani chen hriat tu reng om lo rei to wangin mani rila rana fam chu ngai to lo thei bi khek lo a soi chuk leng fuk zela a chi pui lal dang le u nau te lam poin eng man hriat lo wang chuan a ngai to na po kal thui ve fu mai ma se athil lo ti sual to na chu top san mai thei ni hek lo bulatan don chawani loisi atum lo pui kang kai zelin tu manan hrelo wa mo ti te pon bui chi lai lo vina in pong tiang main arin lo pui ten an lo hriat tak zela chuan amol ki lam chu ring nel tanin a pasaltha te hial la ring lo rutan ve mek boxi chuti lai la chuan a pasaltha panni kumchir liam nual to chung puinu la loi lo te lain a fanu chuan be seiru te hrezui veinen a sual na ra chuan ron volet don khop mai le bol puilal ngur kola pasaltha te la anom mai thei der lova an pasaltha tai chunga ko thlak tu hi tunge ming shalo ma se zo tui pasaltha chal bela te ne nan ni chuan zo tui khuai mo an mel hriat nge ani ti zong an chiang viau maya a hrum om dana tang poin lu sei mo an che vel nam dang chu tiang an om lo wangin hai chi rual lan don lo ti pon hra chiang lam viau mai tai chuang an au pasaltha tai ko nga phei chuan mutmu tu thei lo ani ber maya zo tui khua kaya chu pa chu wa zon chua vari ngal bian adu hial to mai ma se an lal pain chuti vutin che tan langai lo ke ni lam la kan duam lo ta wangin kan che sola ni maya ati vet la ta wangin tai ko nga thin rim po ala dang thei ri sham ani ma se tai ko nga ang thawa pasaltha hual re ma chuan tai ko nga chu lo fui por reng ta ka zong lalngur ko la meu poina dang thei ta bik lo tai ko nga le hual de ma ba ka tlangwal som ni zet ta chuan zo ti khuwa chuan pan tangwa ngo mai le ral to na point tua thing te la khomin thal fang te siambel sau zela saitluk ram lama liama du to wangin khuwa chu san fel der to ngur ko nga chuan thang de la ron thlan huna kan ron zui thua yang chatiin a thla liam ta kha ni ya do kula point zui ve do te ma se anu nen chawan ni wangin ni tamkal bosan thein silo ral to na chuan ni zanria kel hun lai chuan bor pui pasal thapan ni le tlangwal eng mozap te chuan zo tui kho lo lutin lalngur khama tual zola chuan an thu far hlom mai le zo tui pasal tha le tlangwal te point chuti taka tlangwal ral thuam nen an lalmol ron loi ta chu ral thuam nen lalmol lampanin engtinin teri lo ma se an boru ka sang ru kher mai pasal tha tai chunga chuan lalngur khama en ran chungin boina siam tu maron kal kan ni lo
mà se ka u chung heti em ma nun ronga che tu hi equal tu nge ni na lang riawa ani la ka ero eng po huwa min kan ron kalani a hantia lalngur khama chuan khai pasal tha meu chu ti em mathin rim chuna ni moi lo om ni kha kan ram wal chin daya perin ron khen ta ka chuan tum ni thum zong anga ya kan han son le thin point in ron son zel ta ka chuan kan pasal tha te le kan tlang wal te chin bi tur le ma ni ram wal hum turin ka tir liam ngei mai kan be sei lo takin nang ni koin lo lani da nen in utala khan za ngai lek lovin kan tlang wal ten lo ti zui si khatiang har sat na kha an tok ta ni kan boina hi zong kan thiam lo na om hau lova a thiam lo khote zok kin heti zonga in norin lati fawanu keilal ve meu chuan kami te zong ka hum lo thei bik lo a lo ti ve mi mai si chuta hual rama chuan lalpa nang ni nen boina kan du lo kan thiam lo na po ngai dam kan dil cheu ma se kan pasal tha itlang wal pakhatin kuta thlang dan ne mem hi zong lu sei tu te ma hetianga lain ngai sapon lo om lo arap thak in nun ron thak deu luani a hantia lalpa chuan engti fakau chuan nge ko tan lo thaka kadai ngul chal bela khana mu ve em han soi sela alo ti thuaya chal bela te khan an lal ne na chin hril ma se ral to nan tai chunga ke ro sak kha zong tu manan soi chok hau lova chu ta chal bela chuan lalpa ka soi min phut chuan ka han soi nga ni mai ma se kan khol pasal tha te hian han soi lo sela angai thla ka fu zalil lo masin a hantia chu ta tai kong a chuan a u pasal tha tai chunga ke a ro nga tan ro sak dan han soi zet chu mol kil te ba ka lalngur khama meu upo an hoi hai kher mai lalpa chuan chu kan khol pasal tha te soi chu dik meu mo tunge mu ve a han ti zuya chal bela lain tu man kan mu hau lo kan han thlen ve chuan tai chunga ke chu alo kang so loi ngei maya ma se mei ro nge ania khatian in nok ta ka khan mei pui chena bul mai ani mi wangin a che sulat lu nge la kan tha bi khau lo a han ti zui the na lalngur khama chuan chal bela hova atirte han ko tira a han zo lain tu mala chuan meya a ro lai kheran lo musi lo do kula ber lain paruk zetan niya ke ni la pani chau kan ni wangin meya han ro ngai na reng ke point ka shabi khau lo ke ma ni lam zok chu ni la min tam ne ma wangin ti thei zok o ma ka ngai alo ti ve wangin lalngur khama point chu zong ke soi ve tur om lo chu nang ma ni kho boina ni to ma se karam valemo kami te molaka shemlik tu chunga chuan zak ngai bi khau lawang hantia pasal tha tai kong te tan po soile ngai na reng om to big lo a u te ho ne na chuak tlang wal mit nge mu tu te la tu ma han throi ngai nan om si lo tu ma nan mu thon soi tak lo wa zong tai kong a chuan lalpa eng po ni se itlang wal rum po zel ve lo kha biak kan du remin ti sak chuan han ti le shama ma se mol kil pakhat chuan in ron tlai hlekani tukin vatrian na khan an kho hlui sait luk la ma jin turin aliam ta ni kha a han ti ta ka chuan tai kong te point soile tur vak shelovin a zana zanin zo ti chun chua san zui le thuaya do kula chuan tai kong om dan kha ring hlelin a zui ruwa tai kong te chuan tlangwal som ho tirin midang zongin an mizon chu zui an rel thuta la chakle man mo zetin do kula polet le chun ku nganen ral to na kalna laman liam zui tangal para ngur ku nga ero in lama om lo chuan zadoli le lian ku ngi tan boi thak turan nga ya wangin akal ve ta rilova thang de la ron thlen huna liam zui ve turin anaw te chu thla liam ta pasal tha chal bela po ngur ku nga chuan ril zui vatin chal bela chuan khai o
enga min rilvat lo le ka ho nge ya kal ka du ne na han tia ma sen liam san na re to wangin han zui ngai na reng to silo ral to na kal zel po chu achakin na man mo boka engdang ngai to hlek lovina liam pot potani ber mai aril ruwa chuan apa thattu te reng chu na thei ang bera sem chu tum top maya apa ten thala ya khodang mi te lo lang ve nol te kha an mela mai chuan ra theina in ring hau to lova ma se eng ti zong poina zong chuak turani ti chu a thoro lumani top mai zanlinga thang nuwa tui pol ka maria na pukha thlengman ngei turain ngaya kong laka khopal tlang tura poin inlan lo thazok na hriala zana la a thei chung kal zela du wangin tuna chuan zo tui khua pol hlat viau toin aom nang hnoi thim cha mup maya chuan kho hoi thui thei hek lo le mel ngai melin thingler sang taka achol veng to mai chun ku ngale do kula point tai ko ngate khal nge tumakalan ni boka an chak ve nge mai ma se an be sei lo takin tai ko ngate hi an khal man lo ti reng an re hau lo maya tai ko nge hian ami do muwa a u ngai sak a ya na sa ngai sak ma lo chuan an kho kai reng atum lo bur mai si e tur lam lo ngai to vak hek lo lal dang khuan kai khuna dap chop dan mai tura nga in chak takin malaman pan ve par boka ra to na liam atanga zan thuma liam no chuan thang de la po anu ba ka anu no tra dar nga ka nen zo tui lo thlengin ral to na ten bula chuan bok ten kho ve a ral to na china han threzet chu aril ruwa boy na man mo ngang mai ma se za doli berin khai chuti em turani love kha do kula le chun ku ngan liam to in te po in po ve phot lo te chuan han chua le zui ngot zong a fu lo ipute tho ma se ani ko zaw de ngot zong khotual mi kan ti boilu lai lu tuk palange ngor kung nen hian in han po phot ula liam zain la rel ve mai tur la ni ati ta ka chuan zadoli thu sei chu adik ve box ya wangin chuak zui lo chuan an in tur po fel ve phot mai chu tha hriin man muang reng takin an in turan sual zui taria ei tur lam lo ngai bok nen khotual lamin pui ve ma se bu sang hun chawalo ni wangin chung tin lo lama ria kan lo tam to nen chuti mai chuan an po zo mai thei don tari si lo lalngur khama point bu sang zo lo em mai te u han ti ve na in thang de la man mo na chuan chu po chu hak thei ngang lo vania chu tia man mo phele nga in an han sual zet chu khotual mi chun te chuan an pui bom kim vek ti thei ani an man mo le ya an in ding zong a fu lem lo le soi tlai nget zatin a ding ve ta lu thowa ral to na chuan vomwa kho chu lut lofin a hel ta thunga han lu po du viu ma se a khot lai liang ti hlawa wangin a hel ta zo khania ma se be se hau lo tong le ta thau mai vomwa khomi te ni nge tur thom hrein a han ngai thlak chen nak chuan vomwa khuwa nge po hian apa thattu jinga mi tu te mazong anom nge rin thei o minan soina re riau mai side look nen in hlat ma se kol pokate ho khan lamtang an lo nga viu ti alang chiang don chau zong ani ti chuan side look la le pasal tha te huat na mil tu nunrong pasal tha ral to na chuan mel ma nga tam ta tial ni na lang ta zela phim khurpo mo in tu ma arin ngot ngama nei lo ti po a hre chiang ta zel bok ni enga moza ta liam no chuan ral to na po ain nga na pu ka chuan chol ha dam ve to in malak dan turangai to na sakher mai chuta eng po ni se bu sang hun lai ni miwa wangin ram lama tam zok na la thok thei chuan liam vek turanga ya chu hun tha chu kholama chet nan mana tumru ta hle mai zan lama khua chian pain atul chuan chet la zui ngal mai turin ni suk chan ni vel lai hian
zan ria bar zui ta sok soka atuma chiangin a phur kher mai tuna chuan lalwan phunga nge po ma chon thei tura in ngai to wangin a phur zualin lalwan phungan an chung ko chunga arel ru pun dan te han ngai to chuak thar lein a thin porim kher mai chuta en lai chuan atom na puk chu chua sanin chak takin side luk lampan chuna liam chho ta pot maya khuwa pot lai zelin a thim fel to a khuwa la lalua ni lo wangin man mo em to lo chuna kal zela chutia malam ngot ena kal zel lai chuan me char de thluwa chu amalama muta thut mai le handing datin mi somthum omzet tur ni na ria alo phak trep ti posheng halin chakle zolin chu mi te chu enge an tia tunang huna chuti zozai zan lama chetan han la chu hriat chen nge tu la hriain chu mi te kalna sir lama chuan helin a phak chu ni taber mai chung hawan mu chiang zet chu athin rim zualin phin dar ngal vek maya do rum maya ma se han bi chiang le zuala side lu kanom la ya an kom thlang mai papakhat chaklo ve tak to chu hlanga zon ani ti han muwa a khonga in engwange ni yang ti chu ngai to zui ngal wanga nai le zuala han zui lai chuan tlangwal zon tu te chuan sapui na se thuan soi lai chu hre zui thuaya ma se thin tirim zual tu hre zui le thuai mai sapuin he pa se lai hian tlangwal eng mo za ta noma ma se tu ma chan ngam anom ha ulo ten soi chu ni ral to na chuan an chan ngam lo ni lovin an chan du lo zo ka ni ring maya ni he pa hi pa fel tak mani se tu tan han nem na na om big lo pamal ve mai kha ni boka ral to na ngai ange hian chan du se zong an chan thei khopang ma se tu man chan en lo zo ka ni ani la sapui ko ham laka zong alo dop na samai si sapui na ngong taka se na han thing ang noka ma se mak deuh main sapui chuan e zui ta lo hian aliam san tak nula wangin nun em la chan lo ma se adam zo don lo te chiang hle thunga chan du lo tu tlangwal ho chuan midang dem lo wangin kholaman lo zon hong lo niya bu seng wanglai lo ni kher ba ka he pa ve mai hi chu boi pui te vak nga ya tu ko khai ngai heklo tlangwal zarwal om zinga anni ho chau hian an lo zon khan renga ral to na chuan chu mi te howan en chen chuan a mel hriat lo pon lo om ve nok mai atam zo kero akut tur tura thlan chuat te zinga mi nge an ni wangin mani khole tui sapui laka po chan ngam lo ho chu dim reng tum lo chuan an hnung lama tang na ve zui ve ta theu maya an ko pa na tuar thori bor dim na tel hau lova zon lob thom dim lem lo taka fiam thu ne na rechel chul chunga liam tur khongai mi lova sathi to zona zon nol jinga hnung berakal chu ral to na chuan han phi leng lopa tu mala chuan an lo hre hau lo mai ral to na chuan an thlang de wa chuan han sat ngal thuai in chu pa la ka po chon lo chuan a thi zui ngal mai nen chak zetin ral to na point midang chu zui le ngala chung ho la chuan eng vak ngai to lo chuan sa rang zon taka zonin lim le richel chulin malaman panzel mai si ral to na ta ne ro chu zong poi han ti vak chin heklo anung lama kalbok chu aka hup sakin han potlu zui lia chu pa chu tal ve do ma se aman tu na ne boka chet le ve thei heklo ral to na lain a kelam kher betin atlu pui zui mi mai si chu pa la chuan tunge te mu thei mai lo nen a hlau ve kher mai ral to na han in siam rem han che son lek lai chu in chu pa chu han au ve thota chu ta zong ral to na NUNRAWNG PASALTHA chuan mai che chuan ti pain chu pa ring ro chu han her rik sak boi mai chu pa mai chuan nung lam dai enin atlu zoi ta nok maya
chuti au thoman han riat ta ka chuan an hliam tur zon reng ngai tu lovin somrual zet chu an mil lak chem phoin an ron let rang ta kher mai ral to na ero lo in sa seng manin chung hovin an thian pa ruang ngong lo in her kol noi an han hu zet chu an thin rimin an in ro sana sange mai le liam zon tu te lain malaman panzel boxi ral to na chuan chung ho chu han endik devin a mel thet paruk zetan tel tange mai anni ho po hian atiat lai khan nasatakin an lo soi sak ronin ko thak noi nan an lo mang the nge maya ral to na chuan ani ini kan ni mai turani tiril ro chungin chung ho chu zuatum hau ulo mai khuala hlalua ni hek lo dai nai ni ber to nain ral to na chuan atum reng thula tum hau lova chung ho jinga chuan siam rama chuan thu in ti nei takin kan thiana ko thlak tu hian nuwa nu che nge yang zong kual ro kan chu hau turani lowa han ti lung lunga ral to na la chuan siam rama chu hra chiang kher mai a koi te ne nan ten lai khan voi tam lo sual ronin midang foi portu ber pakhatani boka akum bi tam jok deu fe ma se ral to na khan lau bi khek lo chu wanga siam rama ko tur tampo ni renga siam rama naw te chuan thalhan le ngai na oma shelovin an mil lak chem keng chungin inti huai takin nu chuan jong kol na samaya ral to na polo in siam rem zelin a chem man thiam mor kom hriam zet chu lekin alo ve let ve boka chuta le ral to na ron nai ber tu chu dim baksak lo zet hian anung zang an lo sat ngik mai chu pa rak na tur thom chu ring tharem rem nge mai ral to na lain sa mai du tok lovin chuk zong in a chem ko mang nge chu na han nuk thlamai zong chu pa dar nung zo na tanga among tambul thleng chu a thler thladoi maya a thian te chuan chu pa lampan chuan chak zetin an ron tlan khom zuya chuti lai tak chuan an lampanin ral to na chu ron tlan let ve sia mai chu pachang na tur tre thoma re zui chu chu mai tu ma hanin boi pui tur vak pon om don lo moti lai chuan siam re ma chuan ron kal khom vat ro a kho min kan be le tang tunge ini kan lau lo che a ron ti tur tuara pali lai ral to na chuna lo thalman der to chuti anin siam rem lai chuan ral to na chuan chak zeta tlan painan ni ho chu han ton dar le zet mai chu a chem vai ba ka alen na mangin asulom khani boka pani zong che zui thian ni le talo tu na chan mi pali chen ni to siam re ma chuan anaw tin na tur room chu chu ho chu engti han ti zui tur nge poshelovin a hoi kol chen maya anaw te pathum lain lau le khur den ter chungin an la thlo ve ran boka ral to na lain che zui reng tum hau lovin alo bi ran mai thunga chutia thom reng a chua tak lo wa chuan siam re ma chuan kan mel ma pa chuan min tin sana ni lo poin anaw hliam tur te boi pui turin han kal kwal zuya ma se chutian in thla du lai tak chuan ral to na chuan an be sei lo lama tangin a ron nor le ta chuta zet chuan anaw te pani lu ke sok sokin ral to na ron chut sakna tanga thisen le thlok per chuai chuan siam re ma po per sok sok maya chuta zong nunrong pasaltha chuan big bova motum to hau lovin siam re male anaw pakhat ante laya siam re man na bo be laya a fui pora wanga ral to na maya ve eng mazat chir tu nge chu ama chonta run mai le siam re mate pani in ral to na nan muphut mai chu an va han lau thong zol te lul em ral to na chuan khati hun lai khan ka maya chuin chil hil min chak ti ro kha nang siam re malain voi eng zat nge kut min thla ka valu pa ho le tlang vala ka min hek ka tuna zong ka chet ve hun to han ti zui mai phei chu chung ho ral to na tong la sengai reng lo te chuan huai mu takin ral to na chun hu ni ber maya siam re meu po chet la zui ngam zia ni to lo a khur zoi hi ni ber maya
Laltena la chuan akut thlak tur lova let reng pakhat nun la chan lo chu akut le lama han phi kang nolin chupa throi lai chu mel kulin achem fongin chupa meta tak chuna han suzui sok mai zong chupa chu arak tel na saroi roi nge mai Laltena lain arin ai nila rak ring thei fu ani don hi ti pain ahnara han suzui le zet chu chupa na tur po chuan o renga chu azui ngam hau lo siam rema chuan Laltena en pain za ngai turin han nge na Laltena chu bukhau ngavin ami khai pa chu han vom thlazui chora abul maya thing tang khau zet chu chok zokin a han zum zuya siam rema ta pani chuan Laltena chet dan chuan hlau zol kher mai chu ta Laltena chuan NUNRAWNG PASALTHA ti in senga yemo tu phua chuak nge a han ti zui tuara siam rema chuan khordor turin kan lal le PASALTHA ten ni yang ti in aron chang rang kher mai chu ta Laltena chuan alo ni chu NUNRAWNG PASALTHA min ti ta sa sa enga nge kalaka khonga in dil ti in a pan chut maya siam rema ta pani po antol ve lek zela Laltena chuan in tol zel don nge min ma chon don a han ti lai chuan siam rema naw siam rema na fui por anga omai thin chuan siam rema wanga ko thlak thin ani dan te khongai view ma se siam rema lawa wanga achunga tuan mai ani dan te han sei zo maya chu ta Laltena chuan chu ti ani chuan in pani khan in ma chonang achak zok chu ka zuang cheu a han ti zuya siam rema tan chuan chu zong du thu saman ni lo thei lo kong eng kim a thu nuai kun thin han ma chon zong tuin nge poi ti vakang ma se anaw ta ni ro thu pe khir tak zong avani chiang em Laltena chuan hun ka nga lo vania in pania tha nge in du karot na chu a han ti le ta ka chong siam rema chuan anaw chu a han nek zui ngal bor maya siam rema hi chuan anaw chu ne nge dona in ngai in a him thei tura in ngai mia chu ta pakhat po chuan siam rema ma chon zong hre te ma se Laltena ai chuan siam rema ma chon zong alo zom ve zo ka ni photang chu anor le zui ve tamaya tet lai atanga in zui reng in hau na le in huat na nei ngai hau lo in tha tum in ho box si lo anan in ve ta chu avash om do don ngai em rei pon in be ma chuan siam rema chuan anaw dara chun han sat fu tamai renga chu pa la chet la zui thei to hek lo siam rema lain anun chan na ne mutiin a thian pa chu dim hau lovin ang ho han sa zui ngek mai chu pa lu po chu per ngan lal maya chu ta le Laltena chuan mani thian te nge nun po la hre lo ai NUNRAWNG an om thei don chuang em ne la ti in a thing sui zum chuan siam rema chu arem lai a han chun ta zok maya siam rema na tur au cheu vong thom hria Laltena kut thlak ma sak ho nun la chan si lo te chuan rap thlak an ti in hre man wa han ti te reng em ma sen ma ni la tlan che te tur point chakna reng an nei chuang si lo Laltena an siam rema amol zum manga voisom thum don zet han chun roi nu chuan aladam te ho chu han pan kual lein an lu ro chu ke ta vek lama chu ti taka thin rim chunga han che zo chu thol de huai chu nen hre ve hial mai ami tha te la kholat lo tak lo ni bok nen tu na chuan chol ri phot tha hria in apuk lam pan tum ain her lai chuan kholama tangin me chrenga han muzui le chu ta dingin han en chian chuan an tlem than lo ti hria in ami tha tak te ngai venturan ni ti po hrengal maya chu hun tha chu chuan angai to na thlakin chak zetin side lu kho chung lam chu pan zui tanal nal mai side lu khua Laltena na han lu hian zan lai pel chu ni to maya man mo ngai ti po hre chiang ber tu ni bok chu ta dam lo van zon ho te in lam chu kom kara tang na han thleng thuaya ani la na lo chan man der to lo ni
nutar chak lo han tab rong chu hriain ral to na chuan alai na ru ve kher mai anu le farnu lin kung te chuak zokin kanu le ka farnu te kha voi eng zat nge an tra ka pi po voi eng zat nge tra ti sapin kholu lam panina chhozui tanal nala ral to na tan hian side look tu te po hi huat turan ni vek ti the nia side look khole mi te reng laka chuan athin po chezol kher mai apa ni se khodai ngul kong eng kim an chung ko har sat na tura po khomi puite ta na lo pen chok thin khati taka mi te huat ron le an tha nu thleng po sel na an ka lom reng rongot po fapatan chuan torzo har tak tur kha ni hrim maya chu mai ba ka apa bor la tanga an chung ko chunga side look mi puinun chetalu tuk mol le kong eng kima dem le selan lo wang po hian ral to na chuan side look khol le mi pui te hi angai dam thei don hau lovani nunrawng pasaltha bungsom le pathum na lo tok ta kan chun zom le thuai don nia